Awle, Zohlifim YouTube channel lo thlirtute zawng zawng ka Lalpa Isua Krista hmingin duhsakna chibai kan buk vek cheu a. Zanin hi ni 13 thlanga 2023 a ni a, tunah hian Aizawl Thuampui helipad hnuaiah kan awm mek a, Pi hei ka bulah Pi Ngai a awm a, amah kaltlang hian Pathian thuchah Kan ngaithla dawn a ni. Ah sermon ang chi em em ni lovin titi pa ni fawmin zanin hi amah nena inkaw han inkawm theihna hun tha min lo pek theih avangin Zothifim chuan a chungah kan lawm tak zet zet a ni. Engti lam hawi zawngin nge a rawn sawi ang tih lai pawh kha tunah keiin ka la hre lo a, mahse i A vei ram nge a thu ken i ti mai ang chu chu hei kum upa tak tawh mah ni se vawiin ni thlenga Lalpan thu a ken tir a te kha he kan channel kal tlanga han puan chhuah na hun remchang tha tak Lalpan min buatsaih sak hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Tunah hian Pi Ngai kutah hian hun kan han dang a, ngaithlatu lo thlirtute zawng zawng khan a bul atanga tawp thleng a min lo ngaihthlak sak a, Lalpa Isua Krista hmingin Pi Ngai kutah hun kan han hlan ni rawh se. Aw, ka lawm e aw. Lalpa'n ropuina chang rawh se. Hei, Zo Thifim a ti a, kei chuan Zo Thifim chauh ni loin Thifim ni rawh se. Zo Thifim chu a te lutuk ka ti a. Hetah hian thu sawi turin min biak a lawm em em a, ka inthahrung ka tih ngai lo nia vangin ka thiam lo pawhin min hrethiam ula maw? Kha kha ka kalpui ka kalpui ti mai ang Lalpa'n ti tura min pek kha fa nihna a fa a fa a min vuahna thu amah a kal lo chu tumah pa hnen a thleng lo tih kha sawi turin min tia kha ka sawi char char a Baptist ah khan ka awm a khatah tang khan A kum pawh ka rawn sawi chuang lo ang a, khatah khan UPC ah khan ka min kal tir a ti mai ang. UPC ah ka kal a, kei chu kawng leh thutak leh nunna ka ni tih sawi rawh. Isua Pathianna leh Isua minga sual ngaihdamna kha a bul pui an phuhna ni deuhin ka hria a, kha kha ka va sawi ta a. Nungain Pathian pakhatna leh Isua hminga baptisma a sawi thiam lutuk an ti a, anmahni a hriat sa nia van ka va sawi lo a, a sawi thiam in tia sawi lo a tia hriat sa sawi ngai lo a, kawng leh thutak leh nunna a nih thu ka va sawi ta a, khatah khan kum khat leh kum nih aw kum nih kha khalaiah khan kan min cham tir a, khatah khan Sabbath kha ka ten em em a nia, khatah khan Sabbath ah Sabbath ho hian a kut ni te leh a ming thianghlim te eng nge Sabbath te an man hian kha kha a fate tana tih tur a tih hian kha kha an ring a an ring ti mai ang kha kha nia chuvangin kawng leh thutak leh nunna a kawng a lut lo a ram dang eng nge. Ram danga lut te chu rukru leh suam mang a ni. Chuvangin a kawnga lut loin a mite kalna tur kawng kha an zawh kha a fa niin an inring. Kei kut khar ka nia, kei lut lo chu tumah pa nen thleng lo, kei kal lo chu tumah pa nen thleng lo tih sawi rawh tiin min lut tir a, Sabbath ah kha ka awm a, hetah hian chuan ka awm hlen tawh nge ka ti a, khatah khan ka awm kha kha bakah khan Lalpan khatah awm reng turin min ti lo a, khawvel pum huapah pawl ni loin mi zawng zawng tan tu a ni. Kha vang khan mi zawng zawng kha pawl thliar hrang loin maw khatah khan thu i sawi tawh dawn a ti a. Vawikhat chu naupang ho lak khat khatah an zuar a, hei a thin leh a lung te a kal te an la a, naupang kha an a thi kha tam deuh tih viah khan an rawn chhuah. Lalpa heng te heng that tu te leh heng zuar tu te chu thi vek mai se maw ka ti a, mahse Lalpa'n ni lo e heng te pawh heng heng mi te pawh maw ih nangmah ka leina man. zat kha amahni tan pawh ka pe a, Billy Graham te, thusawi thiam te, evangelist ho te pawh a man ka pek zat leh anmahni tuna mithat ho a man ka pek zat kha a inang reng a ni. A tih hian ehe khai keini mi kan lo hrial hrang a, keini kohhran chauh emaw eng eng emaw hetia kan tih te chuan va dik lo ve Lalpa'n tumah thlen hrang nei lo Pathian khawvela hmangaih em em a tih chuan a fapa mal neih chhun a pe. Mi zawng zawng hmangaihtu chuan keini hian keini pawl bing keini pawl bing pawl chhuak chhuak lo te hian kan in lo tih mai mai kha a hohzia min hmuh tir a, khata tang khan khawvel pum huap a Sawi tur a tih lai khan Lalpa thli te thu ka lo pe a, aw thli zawng zawng te u eh Ezekiel-a ruh ro maw khang te kha a nun theih eh kha kha thu a pe a, an inzawm a, khatah khan sa in a tuam a, vun in a khuh a maw kha kha thli te thu a pe a, kha kha sepaih sepaih rim. Awmin an lo ding chhuak maw? A ni thei em? A ni em? Kha kha nih chu ka tih ka hria kha kha thli te kawl kil lia thli te u lo leng ula mi zawng zawng tan sa nih kha thu kha hrilh vek turin a thi zawng zawng kha tinung ro le te ka lo ti mai mai zel a khawvel pu muapin min ti tir ti min ti tir vawi khat chu bible ka va en a bible ah ka rawn chhiar ang ka ti a e buh te a min ta lak a hun tawh chuvangin buh Te la turin a neitu bulah dil rawh tih kha a lo fe em em a, E Lalpa thi te thu ka pia mai mai nangmah zawkin buh la turin buh neitu pa bulah dil rawh a ti a, pa buh lak hun a ni, nangmah zawkin a a la tur kha til rawh ka tih lai hian hei hi Zothi film te nen kan intawng a, kha bakah khan hi ti laiah a thlan thlanah te Kal chhuak tur te min pe a, kei chu ka lo awl then tawh ang ka ti an mahni bulah pawh ka sawi mahse Lalpa'n mun thlang thlang a phone te a chhuak thei turin UP ah te US ah te kha kal turin min ti ta khatah khan min kal tir a khati khan nungai a ziah emaw a sawi emaw in rawn ti rawh a ti a, a tih theihna tur ka ngaihtuah hian ka hre lo a hei tuna pawl a a lo kal thei a hetah hian E kan ti ang a, i testimony te pawh i sawi ang a tia, ka lawm em em a, ka lah ka ti ngai lo nia avang khan ka zak zel a, a tih dan tur ka hre lo min pui ang a ka tia, hetiang ka rawn sawi a nia, ka kalpui tura Lalpa'n min pek chu pianthar kan ti mai ang maw, tunlai Kristian te zingah chuan pianthar kan ti a, piangthar i piangthar tawh em kan inti kan intih lai khan e I pian thar tih hi engtikah i hriat nge tih tur a nih hi. Kan pianna chu Lalpa'n min pian thar tir a nia, Johana bung thumah khan, chang thumah khan chung lam atanga pian thar tira i awm tur a ni. I piang thar tur a ni tiin an ziak a, International Bible ah khan bung thum chang thumah khan maw Johana. Chung lam atanga pian thar tira i awm tur a ni a tia. Anih chuan keimahni pian thar tur ni loin chung lam atanga pian thar tira kan awm dawn tih kha a fiah a. Kha thute sawiin engtin nge kan pian, engvanga pian thar ngai nge kan pian thar loh chuan Lalpa ramah kan lut lo ang, ama ramah, ama Lal ramah kan lut thei lo ang tih kha Nikodema bula sawi a nia. Kha kha anih chuan pian thar tumna tur chu Khatah khan chauh ve a sawi a, a dang zawk tam tak chu a dan thu te zawm tur a nia. Hei hi Kohhran zawng zawng leh Kristian zawng zawng hian kan ngai pawimawh ber chu pianthar a nia. A dang te ai mah mah hian tiraw kha kha piantharna thu kha ka rawn sawi. Engtin nge kan pianthar ang kan tih chuan keini kan piangthar thei lo. Lalpa'n min piangthar tih a hmasa khan Adama kha vaivut a siam a nih lai khan amah nen inkawm thei tura nunna thar a pek kha Nunna pek kha an inkawm theihna an thu awi loh avang khan an hlauh ta maw? Kha nunna amah nen inkawm thei ta loin Diabola thu an lo zawm tak avang khan Rawmbung sarihah khan chang sawm chang riat leh sawm pakhat a sawi a. Thupek vangin sualin remchan lai hmuhin ka ka chhungah awhna tinreng a awm sak a. Thupek mang hian min tilum ta. Lalpa'n ei chuan i ei ni la lai ni thiang a tih hmang hian sual hian min bum a, awhna tinreng ka chhung a awm tir a khatah khan min ti lum ta tiin a sawi a. A nih leh sual khawih tuat thiang tih kha Ezekiel ah maw? Ezekiel nge? Ezekiel bung ngaiteu nunna zawng zawng pa nunna pawh fapa nunna pawh ka ta ni. Sual khawih tuat thiang a tia sual khawih tu chu tu nge kan tih chuan a. Adama, Adama kha e Setana hian a bawm a khatah khan an va khawih a, kha kha sual khawihtu Adama mi zawng zawng a thi kan ti ta a. Adama mi zawng zawng a thi tih kan hre thiam a, mahse Joshua Messiah mi zawng zawng tih nun a tih zawkah khan pawm thiam harsa kan ti leh a. Adama kan thih rual rual ang ang hian Joshua Messiah nunna thara kaihthawh lai khan mi zawng zawng ka min ti nung a, kha kha keimahni enge Anmahni hun zelah anmahni hun theuhah khan pa ropuiin a tang chang zo tawh lo an pa a nawt chhuak ta, a nawt chhuak ta engvang a nawt chhuak nge hetian an awm reng chuan sualin ih nunna thing rah loa eiin sualin a nung dah ang e, a nung reng dah ang e tih vang kha a nawh chhuak a nia. Khatah khan a nawt chhuak kha ih diabol nen an inzawm ta tiraw kha kha. Johan lehkha thawn thawn khat bung thum chang riatah khan i Pathian fapa lo lan chhan tu diabol hnathawh te ti boral turin a ti a, diabol hnathawh chu enge kan tih chuan mi zawng zawng a fa in pa diabol rul thlah te tia maw kha vang khan rul thlah kan ni ta kha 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 ti boral tura lo kal khan enge ti boral a Galatia bung li chang naupang ang deuhin en rawh aw hei hi ka rawn hrilh ang aw. Sual hrin kan tih kha ka rawn sawi dawn. Hetah hian pawh ka sawi nawng nawng a maw? Naupangte nena ka sawi lai hian sual kan tih chu a mi awm loin sual a awm thei lo a ti raw? Hei S I N a nia maw? I chauh kha I engtihna nge naupang ang deuhin ka rawn zawt ang. I tih chu keimah. Hei keimah, keimah, keimah kha sual kan ni ta. I keimah. Hei hi diabol hnathawh chu sual a ni a, sual tu nge kan tih chuan keimah. Kha kha thil ti sual tu chu diabol atanga chhuak a ni. Diabol a tir ata thil a ti sual a, chu diabol hnathawh ti boral turin Pathian fapa a lo lang. A lo lang a ni, a tia maw a lo lan chhan kha tia pawhin a thawh ti boral a. Galatia bungli chang nga hun bia lo thenin Pathiangin a fapa dan nuai a awm te tan chhuak turin dan nuai vek a a dan nuai vek keini awmna ah khan a lo piang a, hei hi ai sin ai kei keimah zawk kha min ti boral turin S-O-N te raw. O zero a ni dah. Haa, i nangmah ni pi min tih boral chuan i awm tawh lo a, kha kha zero ah sawn ah fa in min fa nihna kan hmuh theihna turin a fa min pe pahnih chauh lai la maw, kha kha fa nih hei hi ka transan a nia, a rawn a lo kalsan chu a tam lutuk. Engkim a ni vek mai, engkim a engkim a nia maw? Kan kalna engkim a engkim a nia, mahse tuna ka sawi thin ang hian sin ai ai ka nih lam kan hre lo a, keimahni kan nih lam ka hre lo, sual te kan ti thlang a, a thanin ka dah a, keimahni dah a dahin ka a thanin kan indah a, heti laiah khan Mathaiah khan ka rawn sawi lawk lawk ang aw. Mathai bung sawmpakua ah khan Changli changa ah khan amah a tung ang. Aman mi a siam hian a tirin mipa leh hmeichhia in a siam a, a ti a maw? Chuan mipa hian a nu leh a pa kalsanin a nupui chu a be a bel a vuan ang a, tichuan tisa chu pakhat a ni ang a ti a, thlarau thianghlimin a rai tir a, kha kha thlarau a ni ta. Van taksa neiin ti mai ang aw. Joshua Messiah kha leh vaivut a siam a ni lo a. Vaivut a siam ti boral a vaivut a siam loh tur khan vaivut a ni loin thlarau thianghlimin rai tirin a nupui a vuan anga a sa kha pakhat a niang a ti tiraw. Keini nu tuna kan nupa hian pum khat kan ni lo, pum nih kan ni. Mawle, pum khat ni ta ila pakhat ka thih chuan Ka thi ve dawn a mawle. A chhunga pum chhunga awmin misual pumah khan midik kha a lo awm a, a pian hunin a lo piang a, midik pumah khan mi zawng zawng misual kha kan awm leh ta, a a pum kha pakhat a niang a ti sia maw? Hetah hian a sawi a, ih Efesa, Efesa ah khan bunga chang 30 palia, hei hi thuruk hi a ropui a ni, kei chuan Engtin nge a sawi? Hei thuruk hi a ril a ni. Aw, kei chuan Kohhran leh Messiah leh Kohhran. Chungchang a ni ka sawi a ti tawp mai a maw? A tisa pumkhat tur kha khat a pawh a sawi a, an tisa kha pumkhat pakhat a ni ang a ti a, pakhat kan ni a, a pianga pakhatin kan awm a, amah khan rorel sakin kan awm a, rorel saka kan awm hian mi sual khawih tu a thiam tih kha maw? Amah ah khan mi zawng zawng kan awm tak avang khan amah kan kal a ni, kei a kal lo tumah pa nen a thleng lo ang a ti a, Yahshua Messiah khan kan kal ta a, rorelna mah kan kal a, A thi tur a ni, a thi tur keimahni kan nih avang khan a man min dinpui a, khatah khan man nangmah vangin man tirin a awm a kan an tih thin kha maw? Kha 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 an man a, khatah khan e rorelna mah te kan din chuan hremin a awm ta a nih chu. Isaia khan ama vuakna vualah khan tihdamin a ka awm a ti a, ama vuakna vualah kha keimahni kha ka vual loin amah sa pumkhat kan intawm avang khan maw sakhat a niang a ti a, hei hi Pathianin Enge a gawm Pathianin pumkhat a siam a gawm tawh sa mithringin then suh se tih kha. Pathianin a zawm chu mithringin then suh se misual pumkhat a nia tia a pian hma khan misual ah khan mi dik a lo lut a a pum pakhat a nia maw Maria a rawn piang a Yeshua Messiah khan mi zawng zawng misual kha Pumkhat ah min dah leh ta. Ama pumah khan rorel sakin ka awm a, hremin kan awm a. Ani chuan sual khawih tuat thiang a tia sual khawih lo tut khan Golgotha ah maw thingah khan min ti lum ta nih chu. Sual khawih tu a thiang a tia khatah khan min kheng ve ta. A kin ta a tia enge a kin ta? Kan ba Kolosa bung nih chang sawmpalia khan batna lehkha thupiak a ziak thupek a ziak nangmah Chunga awm, keimah ni chunga awm reng chu a thai bo ta nghal a maw? A thai bo ta. In thai bo in a la kiang ta. Kan ba kha thi a nih avang khan maw? Kheti lai kha sual khawih tu a thiang te khatah khan kan thi ta. Sual khawih tu keimah ni zawk a nih kha khat ti lai a Joshua pumpui chhunga thi kha a kan thih zawh hian min hem deh khin a, kan thih zawh hian a kin ta a ti a, a Pa, i kutah ka thlarau ka kawr tir tia a thlarau a chhuak ta tiraw? Yahshua Messiah chu an khen beh vanga a thlarau thi a ni lo a. Amah hian a pa kutah a dah a nih avang khan khen beh a thi an chhe dawng an chhia chu keimahni ka nia khatah khan Kolosa bung thumah pawh in thi tawh a tih kha mawle chang thumah Isua thi tawh a ti lo tiraw? Kan thih thu a sawi a Paula pawh hian Yahshua Messiah khen behin ka awm a. Ama thih thu a sawi a, Tedim lehkhabu ah chuan amah rualin amah ah khan khai kanin ka awm a, a ti tawp a maw? Ama a thih thu kha a sawi a. Chuvangin Yeshua Messiah thi a, amah a kin ta, thlarau a thlah ta, thlarau awm loh luk a, Jakob bung nih chang 16 ah khan thlarau a tel loh chuan tisa chu thi a ni a ti a, Yeshua Messiah chu a thah ni loin A ti tur kha diabolna thawh thlarau sual min ti lum tur kha kan thih hian a kin ta tia amah khan a thlarau kha a thlah a, pa a lut leh ta anih chu a taksa kha min nut chhiah anih chu kha kha khatah khan kan inthawina nung a a tuk kha chawlhni ropui tak a nih avangin chhangdawi dim tel loh kut a nih dawn vangin kha kha thlan khatah khan Cross a thinga khai reng kha a tha lo kan va dil ang a ti an va kal a thih loh pawn a ke te kan va ti chiak ang a ti kha. Khatah khan a nak a fein an sun ta, thisen leh tui lo luang chhuak khan Lalpa sual ngaihdamna tura thisen chhuak lo dam lo pa kha dam ta ti raw Lalpa damna a ni kha. Khatah khan keimahni kha awm tawh lo sin, sin, S-I-N, keimahni zawk kha kan thi ta awm tawh lo zo. A no nel hian ka sawi man lo. Sual, kan sual zawng zawng a phur a, kan tia sual leh kan sual a phur a, Yeshua Messiah kha a hranin kan kal tir a, keimahni heti hian kan awm a, thil kan bah ang, kan bat ang deuh khan kan sual zawng zawng phurin kan ngaihtuah. Khati khan kan ngaihtuah a, hrilh pawh kan inhrilh a, kha kha ni thei lo. Sual khawihtu keimahni kha police pawh hian maw mi sual kha a sualna An man a zel a, an dah amah in a awm ti awm thei lo ni kha. A sual a phur chuan amah amah an man a, amah chuan kan natna te phur a Isai a sawi a, kan natna chu Isai bung khatah khan i kan lu chhip a pan kan khip hmawr te nia dam lai awm lo tih kha lo sawi. Amah chuan 53 ah amah chuan kan natna zawng zawng a phur a ti leh ta maw? Amah chuan natna ka kut A te ber pawh na mahse damdawiin a kalpui mai tum mai lang ka kal hei chauh hi a kal thei lo a natna chauh kha va kalpui thei lo a tiraw kha tah khan keimah zawk kha min kalpui aman ka natna te a phur a aman. in natna te a phur a, a man in kan sual zawng zawng a phur a, Peter thawnkhat bung nia he thingah chuan amah chuan kan sual a phur a, a ti a, sual leh mi a thlen hrang theih loh kha kha a gawm a zawm sa kha tuman thlen suh se tih kha Paul a i hrethiam em? Mipuite pawh hian kan hrethiam ang, Lalpa'n pum khatah a dah a, a fapa min dah kha kan sual zawng zawng a phur a, keini'n hetiang kan en a, kan kan en a, Yahshua Messiah kan aiawhin a thi a, kan ti rawk a maw? Ti rawk ti mai ang. Kan aiawhin lo thi ni lo, kan kan thihna tura amah kalkawng a nih avang khan amah ah min dah lut a, amah ah min thih tir a nih chu cross ah khan a kin ta, a thi ta, diabol na thawh ti boral tura lo kal khan khatah khan a that ta sual khawihtu fapa fapa nunna pawh pa nunna pawh ka ta a ni, sual thil ti sual thil suk sul tu chu a thi ding a ni. Sual khawihtu a thiang, a khawihtu lo zawk khan a khawihtu kha min phur avang khan a khawihtu zawk khatah khan kan thi ta a, khatah khan a kin ta tih amah kha chhuak a ni. Thlarau awm lo chuan tisa chhi a ni. Yahshua Messiah pawh a thi, a thlarau awm tawh lo, pa lut ta, a taksa kha a awm a, kha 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 a ke pawh tih tiak a ni lo, a lo thi tawh a. Bible Psalm-ah te a ziak alawm, a ruh te tih tiak a ni lo ang a, aw Israel te a lo chhuah a, an beram Sei pawh a ruh tiak lo khan kha ti lai atang kha khi ti lai a haw la maw? Khi ti lai thil tih khan khitah kan kan chhuan leh sawng sawng tur te eng nge ih hlen tura an an mahni hun theuh a Ramasa nia tia maw? Kha a thih lai daih a kha mi zawng zawng lo thi tawh kan rin a kan rin a keinin kei keimah ka ni tia kan rin a kan lak hun hun kha keimahni kha. Kan nih hun a nia, kan fate pawh kan tute pawhin an rin hun a, anmahni hun theuh a ih eng nge anmahni hun theuh a rin turin hman turin a dah ta a. Kha kha damdawi ang dawn ka sawi a, damdawi pawh kan pian hma daih hian na chhawkna te a lo awm tawh a tiraw mahse ih kha kha damdawi kha lo na mah ila. Kan ei loh chuan a damdawi awm a nih leh ka lo ka natna a awm a ka ka na em em a khatah khan damdawi in siam chawp ni lovin a awm sa kan rin hei khawvel thil reng reng hi a drama a ni vek mai a a drama a nia khatah khan a dam kan rin kan va e hetian a damdawi kha kan kutin naute damdawi te keng mai la kan dam chuang lo tiraw kan ei hian dam kha ang chiah kha nia Swami sia tih sa kha kan hria a. Kei ka ni tia kan lak a, kei keimahni ka ni ka tih hian keimahni ka lo ni ta a, kha rin turin anmahni hun theuh a, rin turin a dah a nih kha. Anmahni hun theuh a, keimahni hun theuh a rah. Keimahni hun theuh a. Kha kha tura a dah a nia maw? A nih leh engtik a kha kha thana phumin a awm ta a, kan kan sual zawng zawng tuipui mawnga tuifinriat mawnga paih daih sual leh mihring ti boral tura lo kal chuan boral ta. A taksa leh vaivut a siam ni lo zawk van lam atanga lo chhuak ti mai ang aw. Yahshua Messiah a lo kal kha Vaivut a siam chu vaivut a kir tur a nia, vaivut a siam lo. Yahshua Messiah mi sual, keimahni sual taksa ang puin ang ang ang, fapa angin ang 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 a lo kal a nia, a ni chiah a ni lo a ang a nih loh chuan maw kha kha a angin a lo kal ta a, kha kha ih thlanah mu kha ni thum ni hian chung lama tang khan nunna pan a rawn pe leh. Johan thawnkhat bung nga chang 11 12 kha hriattirna chu hei hi a ni, Pathianin chatuana nunna min pe chu chatuan nunna chu fapa awm sa fapa neitu chuan a nunna nen a nei kawp. Heti lai thlana awm laiah hian ni thumna nunna a pek hian a kaihthawh hian kha kha fapa min kaitho a ni. Heti laiah khan amah chu tho leh lo mahse Yahshua Messiah tan a tul lo. Tiraw? Keimahni tana hei fa a min pian sakna nih kha fa in fa in fa in min pian tir a, a fa kan ni tawh ngai teh u pa min hmangaihna chu a va nasa em, fa a min vuah tak hi. Amah hian chatuan nunna min pe, chatuan rama kan awm theih nana chatuan nunna min pe, thi tawh lo thih lohna, thih tawh lohna nunna kan nei a nih kha khatah khan. Thih thih hram hram tum lo tur a tih kha maw? Thih tawh lohna tur kha nunna min pe a, kha nunna khan min nun tir a, aw a va lawmawm ve, ka hriat min hriat tir lai khan Lalpa ka va hre han lawm lawm ve aw i thih lai daih a min tia, i nun laia khan ka nung ka pian hma daih a min min vuah fa a min lo vuah ta. A lo ni maw ka va hre hal em? Lalpa tuna min hriat tir hi ka va lawm tak em? Ka lawm a ni Lalpa, tuna min hriat fiah tir a ka lawm lutuk. Lalpa ka hre hal lutuk, min ngaidam rawh, min ngaidam rawh. Aw tuna ka hriat hi ka va lawm tak em? Ka ti ka tap zel a maw? Lalpa ka hre hal lutuk aw, tuna chin chuan aw i thu thuin hremhmun ai tih pawhin i thu nangmah ah ka awm tawh a, nangmah chhungah nangmah ah khan min dah ka chhunga i awm a, nangmah chhungah ka awm ta Lalpa i thu a ni nangmah ta ka ni. Hremhmun pawh pawi lo ka ti a hetiang amah ka awm tawp mai a, min awm tir a nih avang khan khatah khan kha thu kha sawiin kal rawh min ti ta nih chu. Mathai bung 28 a ram zawng zawng kal ula thil siam zawng zawng nena chanchin tha hei aia chanchin tha awm lo a ro luah tura Lalpa'n khawvel pumpui Adam chu Pathian fa nia tia maw Adam a siam lai khan kir leh lawk ila Adam chu Luka bung thum chang 30 pa parukah khan a chang tawp na takah hetiang thlah tu an sawi diat diat a maw Adam chu Pathian fa a ni a tia Pathian fa Adam Pathian fa kha i diabola khan a va a bum ta a thu an awi a a thu awi te a suak le sal a ni ta a maw anmah ta a ni ta khata tang khan i pa pa fa ni tawh lo in a ro luah tur kha Hmelma pa'n a lo ruksak avang khan, a lo bum zo avang khan a ro luah tura a siam tawh awm tawh lo kha faiin a lo kal leh a, kha kha min pek leh a duh vang khan maw faiin min pian tir leh a nih chu. Awii nun thara a kaihthawh lai khan a fa fa lei a siam ni lo tiraw vaivut a siam. Vanna lehkha kan ba awm tawh lo, min pian thar tir tawh, Lalpa'n min pian thar tir, engin engtikin nge min pian thar tir? A fapa a kaih thawh lai khan mi zawng zawng ta tur a nia khatah khan kan vai hian nun tharin min kai tawh, mi zawng zawng huapa mi zawng zawng chhandam tawh a ni. Mahse a ringtu te ta a ringtu te tan a ni bik a tia khatah khan keimahni ta a ni tih kha. Engti tura Lalpa min siam nge kan tih chuan thil tha ti sual ti tawh lo tura chhandam kan nia maw? Sualna a thi lo a, sual khawihtu keimahni zawk kan thih thu a nih kha tuna kan sawi kha. Sual a thi thei lo, sual kan sual zawng zawng a phur a, thihpui a ti ti tawh su, mi sual sual khawihtu kha khatah khan min thihpui a, sual khawih tawh lo turin amah a nung chhuak a, ama duhdana awm thei tura min siam ka nia van Thil tha ti atan siama awmin Efesa bung nih chang tawpah thil tha ti tura siama awmin amah kut chhuak kan ni sia, chu thil tha tih chu kan awmna tura Lalpa'n a buatsaih lawk a ni maw? Min buatsaihna mawn kha kan awmna tur a ni a, ama duhdan a awm a, ama tihdan a kal a, keimahni ngaihdan duhdan ni tawh loin, Ama duh dan, ama tih dana kal kha kan duh, kan mawhphurhna a ni tawh a. A thu awi turin, amah a kal turin, amah kan tih chuan thu chu Pathian a nia, thu chu Pa Thiang a nia, amah a kan kal theihna tur chuan amah an min dah a, amah thu chu amah a nih avang khan amah thu kha heti laia a ziak a, heti laia kan kal tur a nih chu. Hrethiam em? Kha ti tur khan kha a fa nihna A fa a fa min vuahna ring lo chung khan a tih dan dan kha a fate tih dan tur te va ti mai mai mah ila i kan ni chuang thei lo. Min nih tirna kha pawm a maw? Kha kha amah thu awi kha a ni mai. Hei hi ti turin min tia ram zawng zawng kal ula thil siam zawng zawnga chanchin hra hrilh ula a tih kha hei chanchin kan luah zawh leh lo tur a fa ni tawh lo tur kha min ti boralin fa in min pian thar tir a, ram kan luah tura ro kan luah tura a siam zawng zawng luah leh tur thei turin a fa ah fa in min vuah a kan a lawmawm a ni kha thu kha ka sawi a nia tlangpuiah ka sawi lawk lawk a tunah In man thiam lo a nih pawhin a fa kan ni, fate a awm dan tura kan awm dan tur a ni. Lalpa'n tih kha min hrilh kha hei hi a hmasa a khenga khenga ka kal a, kha ka zawh hian khatah khan sawi leh rawh, sawi leh rawh tia hei nu hian Paul a sawn a sawn a dam loin tunah kal thei tawh lo a ni tih te ka lawh a, ka lawh chu tam mai, tuma'n min ngai tawh lo, min min do a Paul a awm lo, Paul a chhuahsan an ti zel a, Thlarau ah UPC a awm a, thlarau em em in keini thlarau tih dan a nia, tawng hriat lo leh lam te kha thlarau kan ti a. Khata thangin Sabbath ah min luh tir a, Sabbath chu thuthlung lui em em in kan ngai zel a, thu chu Pathian a ni sia hetiang kan keini kei ngaihdan ni ngaihdan a nia mahse. Thuthlung lui a a lut leh ta tih kha ka lo a nia. Khati khan a ti min min do nasa lutuk a, umm min min do mahse kan thusawi a do vak vak lai hian keini ni loin a neitu pa an do a ni. Thil reng reng Pathian thusawi te tunah pawh min an sawi lai hian in hriat thiam loh pawhin lo do miah suh u, tumah an do suh u. In khalai khan in sakna min hmuh tir a, in a sak lai khan Mau, mau in tem rua a ni em? Thing te mau te rua ten hetian an do sep sup a maw? Sat, sat an sun lai khan, sat in ti em? Bit e, hetian sun lai khan a chung an do sep sup kha a nget theihna tur an do a nia, a dona zawng zawng a thlak hun a nget hunah khan a nget pa an do kha manin a awm a, a dotu zawng zawng kha lak thlakin a awm vek a, hmun khatah paih emaw rawh Mai mai tur emaw in a awm a nih kha, a dohna te lo thain la tam em em mahse a hun takah chuan man hunah chuan manna tur awm loin a do an do kha hmanin a awm zawk a nih kha. Tunah pawh khang te kha thu kha kan hriat thiam loh piang kha lo do lo mai ula, a do tu te chu nakinah dah thakin an awm anga hmun khatah an dah mai mai anga an do te kha an nget anga khatah khan awmna tur a awm dawn a ni tih kha ka rawn sawi pah ni se khati lai khan Ka tan ka testimony tlem ka rawn sawi lawk aw. Khatah khan Lalpa'n thil hetia ka bungrua zawng zawng kha ih mite pek thlak tur mite pek tur tih te in a sawi a mi tumah pe lo tur a ngawi rawh Sangni leh Pariat September thain ih ka bungrua zawng zawng pawn lama dah chhuak tur a nia tir khan ih kan la dah chhuak lo a hetiang ina kan dah a bawkte kut kan hman lai a nia khatah khan in ina khawmpui lian an hmang a assembly ho hian khatah khan mi an lo kal khawm a kan Kan naute pawh an tet lai a, kan ka fanu pawh pasal a nei a, fa pawh an nei tur zawng an nei ta. A tet lai a thil te a dah te khaw fai deuhin ka sil a, hetian in box ah khan khum nuai box ah khan ka dah vek a, khang te kha dah chhuak la an duh duhin an lak ta. Naupang lak tur pawh a awm a, a lian lak tur pawh a awm a, heti chhungkua lak tur rizai te pawh a awm a, hetian min dah chhuak sak a, an duh duh an la a. Khatah khan riat chhungah khan an la a, an kal hman tur te pawh pawisa pe rawh tih hian Lalpa'n pawisa min pe a, khawi atanga kan lak nge kan hre lo, khati khan an min pe a, kan pe chhuak ta. A bakah khan an kal hnu hian keini pawh kan thil te kan dah chhuak zel pawn a dah lah duh duhin an la ang tih a ti an min dah sak min dah sak a, kan phal chin zawng pek chu nuam lutuk. Mahse kan ui ngawih ngawih chen chuan lo lut ta, a vaia dah chhuak turin min ti ta, Lalpa ka ui e tia, keipawh hian ka fapa kha ka rawn pek lai hian ka ui alawm a ti a, khati khan awi hei chu aw dah mai ang aw ka fate umm englo an dah ania heti lai hian a him ang ka nui dah ang a tia ka fanu puan te nia Lalpa hei chu dah mai ang aw a dang chu ka paih chhuak ang a tia. E, keimah ah hian i fate i hmangaih zawk a ni maw tia ka khup kha na em em a, a inthing a, ka inthing ka inthing a hetiang na thi turin ka awm a, na lutuk na lutuk Lalpa na lutuk ka ti a, keipawh hian i ta tura ka fa ka pek lai hian na ka ti lutuk a tia kha kha min tem tir a nih chu, aw ka peng ka peng Lalpa ka ti hian a dam a keimah hian ka pu chhuak zel a kawtah te ka dah ta a, hetiang hmun khat a dah a ni a tunah chuan Kan inbul te kha i thawm kan neih hian e dah chhuak leh dawn a ni. Ni ni sawm panga chhung kha khati khan kan dah nia tlem tlem in kan dah a, a tawpah khan Lalpa hei ka fapa Kerala kal tur a nia, Lalpa a ticket a nia, a kawr tur a nia, a pawisa nia hei chu naktuk tuk leh kal tur a nia Lalpa hei chu pawih dah chhuak lo mai ang aw ka tia. Khatah khan ka khup a la leh ta Lalpa a na lutuk a na lutuk a tia keipawh na ka ti reng alawm ka i ta tura ka fapa ka pek hian a tia kei ai hian i fate i hmangaih zawk a tia ka thi dawn ka thi dawn Lalpa ka duh lo ka pe ang ka pe ang ka ti ka dah chhuak hian ka dam zel a mahse khati khan meitei ka kawng a meitei leh heti lama thah do ho hian an lo la thah do te inah chuan a fapa bulah zanah a mumang ah khan hei an thawmhnaw kha inlak te kha lo khawih suh u Tih kha va sawi aniang a zing kar khan a a a fapa te bulah a sawi a, zan laia te an rawn kal ania mahse an lo pawisa te pawh an la na a vai hian an la lo a khatah khan zip ten an nawn vek heti an bang engmah nei tawh lo an kan awm ta bawng nute min pe a mi pakhat ene pali nu khan awi a dahna tur kan nei lo a engmah kan nei lo a Aw Pathian thaw in ti maw tia aw ka ti a, anih leh keini pawhin hetiang kan thian fai nuam a tia. Hetian ka dah phawt ang aw ka tia ka la a, ka dah a, aw Meithai nu tel tih kha lo thleng a, khati khan kan dah engmah tih tur awm lo a, hetian kan awm mai mai a, kan ei tur pawh a awm lo, thawmhnaw pawh kan nei lo, kan mut kan mut kawr te nen chauh kan awm a, ka tununu ka awmpui nu khan ka pi dar 11 vela ka pi ka dang a cha e ka ril aṭam a tia, ngawi rawh vantirhko ten an siam a, an rawn sem mek tawh kan tia, min hmuh tir alawm vision ah khan. Khatah khan an siam an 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 rawn eng lo a, an rawn siam zawh hian aw chuan rawn sem tawh e ka tia mut chung chung mutthlu chung chung nia a ei a, a ei niau niau a, kan pa pawh hian hetiang kan inngeng tawn a nia tih tur pawh awm lo, kan hnung lamah hetiang kan inngeng tawn a, kan pa pawhin ka puar tawh a ti a, khatah khan e i duh duh dil rawh min tia, ka duh duh ka dil dawn chuan Lalpa ka aw ka tununu kha dar thuma ka kaihthawh a nia mut a chhuak em mai, khum pakhat la lut mai ang aw inchhunga ka tia, ai. I in kha i eng nge lawi chaw eina tura Mesia Yeshua Mesia nen inneihna lawi chaw eina tura i thian fai a nia chuvangin chaw la ei lo chuan a lak lut thei lo a tia kha chaw kan ei kham hian vantirhko te hian a khum tur an siam a khatah khan nas nuam deuhin an muhil a dar khat dar hnih vela ka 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 ril aṭam a ti leh a aw thingpui an rawn sem dawn ka tia. An rawn sem a, an in leh a, kha khat te khan a muhil leh a, a vei leh tlai lamah khan a nih leh khawi lai a chaw nge kan ei ang tlai lamah te min hmuh tir tawh lo a, aw kan kan ei bang a awm chuan kan ei bang te kan ei mai mai ang ka ti mai mai a keipawh min hmuh tir tawh lo kha, khatah khan nisa lo tla ta a, a nih leh ka tununu khan pi nisa pawh a tla tawh a eh. Bawnghnute kha in ilo a ti a, e thenawm te bel leh a no va haw rawh ka tih khan kha hmeithai nu sat tel kha bel te an haw thu kha a lo chiang em em tawh a, khati khan ka zo mai ang, engkim kha a ti vek mai engmah a awm lo, khatah khan keimahni miten kal ka thumnaw kha pakhat man la lo, khatah khan meitei nu kha ni sat thla dawn tawh kha kan kumchar te bulah khan en rawh thiani te kha an thi dawn. Khua sik si puan pakhat mah an nei lo, ei tur pawh an nei si lo a, a ti a Meitei nu khan a va hrilh a, Khatah khan min hre chauh alawm, kan kawt te khan kan inhnaih em em, mahse Lalpa'n a muh tir loh te chuan an mu thei chuang lo. Khatah khan amah khan kan pastor te a phone a, lam lam fel a mi te an phone a, lam ka lama mi te an phone a, khati khan aia min min Enge lo kal khawm a maw? Miten pastor pa lo kal a, a lo lut a, a tih tur a hre lo. Inchhunga perek pakhat mah lehkha hal pakhat mah awm lo a dah tur a tia, kan phawi chhuak vek thil zawng zawng mi kan pe chhuak vek ania, kha kha video a kap mai mai ka lo sawi a, a nih leh pastor pa khan a nih leh heti laia i puan pawh awm lo a vawt tawh sia September ania umm kan in a lo riak ula tia aw ni e in ina kan riak anga chaw pawh in ei bang a awm chuan kan ei ang a ni mai lawm kan tia. Khatah khan pastor paina kan va kal, mi kha an lo kal khawm lo nawp a, khatah khan eng eng emaw aa deuhin min en, ni 15 chu muhil lo a awm ka nia, minute nga ka muthil chuan kha ka ring a, ka mit te pawh mi aa ang ang in a awm ta a, ka hei ka pum te pawh a lo awm tawh lo, ka pum a lian a duh ka dur a lian lutuk a nia mahse khang te pawh a lo thep vek tawh, ka mit te pawh mi aa ang in a awm a, kha ni lo se maw miten mi aa in min dah thei lo ang a mi Mi aiin min dah ang a, ka at mel vangin mi aiin min dah lo a, a at vang a ti a ni, min ti kha kha pawh chhan damna a ni, Lalpa thil a ti thiam lutuk, min chhan dan a thiam lutuk, min chhan dam tawp khatah khan Amen Hallelujah Lalpa na thatna min hmuh tir a. Min hum tawp a, a tukah khan zingkarah khan kan khua mi zawng zawng hian an hre suak vek a, ih A chhunah khan an lo kal khawm a, zingah te an rawn kal a, engmah lo en tur khan mi khan lo kal sup sup a, umm Lalpa khan Solomon hausakna kha Seba lalnu kha a en tura a kal ang khan nangni khua leh a thleh a seh vela mite kha i in inchhunga engmah awm lo kha en tura lo kal a ni a ti a, khati khan a meaning pawh ka hrethiam chuang lo a, aw kha hausakna en tur leh engmah lo en tura kal a inang theih kha. A mak tiraw, a san a awm a nih kha. Khatah khan a ropui ka tia, min min call a, thlarau i thlarau chan chu thlarau a ni, Sabbath ho hian thlarau an nei lo an ti a, thlarau i tih chu thlarau chu thu a nia, thu tak a nia, thlarau chu thu tak a nia tih lo awm ni maw Paul? Thutak a nia, kha thutak kha ti rawh a tih te kan tia thuawi min zirtir a, anmah a fa min pek a, amah keimahni tana an insawt lal vek thu kha a action in min tih tir a ni ka ti mai a. Tunah kha lai khan a action a practical ka tih ka tih lai kha tunah chuan a practical ni lo a drama a ni tawh e tih kha min thlak sak a maw a drama in min tih tir vek a engkim ka hriat thiam theihna turin min ti min hmangaih dan leh a neih zawng zawng min pek a a na a tuar dan leh harsat dan te engkim min tih sak vek a min a thuin min hrilh lo in Thil mangin min hrilh a nih leh a rawn kal apiang hian i thlarau chan chu thlarau a ni, thlarau khawvela tam tak a awm a, i thlarau tan chu thlarau dik lo a ni. Pathianin mi thil a dil hian a vai vai hian a dil a dil ngai lo hei a ti a, kei khaw umm Pathianin a fapa min pek hian hetiang a tum a tum tum hian maw a bung bung hian min pe mi a a vaia min pe tu khan a vaia pe turin min tia vai min pek tir alawm a ma tih vek a nih kha ka phal lo chung chuan min tih sak a nih kha ma tih a nih kha ka ti mai a maw a min ti lutuk a a khai a min ti Sabbath i nia vang khan i i thlarau chan a dik tawh lo a chuvah hetia awm i ni an tia. Ka thlarau, thlarau kan tih UPC ho an lo leng a, Pastor pa ho nen, Oi nungai nang chu i huai e heti em a, i tih i neih zawng zawng i pai chhuah ngam a, i huai lutuk ta, oi kei chuan ka ti ngam miah lo ang a ti a, oi nangni chuan in tih ngam loh chuan nangmahni kha huai in ni zawk, ka phal vang a ni lo a maw, ka lo em avang, ka dawi zep em avang ka pek chhuak a nih kha, nangni in pek ngam loh chuan in huai a ni zawk daih, kei chu Ka huai vang ni lo, ka loh vang a ni, ka dawi zep em, ka dawi em a, ka lau em a, Pathian ka lau em a ka ti mai a ni ka ti a. Hetiang anmahni pawh hian ngaihdan an ngaihna chang min hre lo a, a aa zo vek ta a ni. He ka aa zo vek nge ka hre lo e, Pathian thu kan awi, Pa thu kan awi chuan Pa, Pa min tih dana kan awm a ni mai a, kan kan ka zah a, tunah umm. Aa tak tak a nia, aa tak tak tih lo chu ka lawh tur a awm lo, aa tak takin min min dah vek a, khatah khan a nih leh khati lai khan englo tunah mi induh em em huaisen em em loh nei lo te pawh hei tunah lei thar leh van thar tih faina tur tih thianghlimna tura mei leh kat lo tla tur kha tih thianghlimna tur kha. A ring a eng lutuk ang a, a ri pawh a hre lutuk ang a, mi dawh mi huai em em te pawh lauin an khur ang tih kha a min hrilh a, kha kha a lo lang dawn ta. Ani chuan khati laia thi lo chu thi loin a nung leh ang chi nen a lo thleng a, a ring hetiang ka kan thutna hmun atang hian hetiang kan bengah khan a lo ri dawn kha a ngaih lutuk tur kha hetiang zawi te te hian Thaw pawh ka thaw tawh loin ka hria. Hetian ka bengah khan ka kut kha hetian zawi zawiin ka thun lut a, hetian kan awm a. A lo eng a, a lo rip phut a, Hallelujah ka thi lo Alpha leh Omega, Hallelujah ka thi lo Alpha leh Omega, a ho na ba rawi na ba te tiin ka au ta, ka au chhuak ta. Aw lei thar leh van thar chen hian min hmuh tir a, lo ropui ka ti a, kha kha min hruaina kha kha engmah lo mai ni mahse Lalpa'n thil a tih dan te min hmuh tir kha ka rawn sawi nia Lalpa'n ropuina chang rawh se. Amen. Pingai thusawi ropui tak mai kan kan ngaithla a, ama chanchin te a ser tel bawk a. Ni e, amah kha i a tawng kha a ngaihthlak a hrehawm in lo ti mai thei a, a awmzia chu a tawng a pai a, hei tuna kan Mizo duhlian tawng pangai hi a pianpui tawng a lo nih loh avangin keipawh kan duhlian tawng kan Mizo tawng hi ka pian leh ka pianpui tawng a nih loh avang hian ka pai thin a, khatiang deuh khan Pingai pawh Paihte hnam an ni a, Zofate zingah hian tawng chi piang hrang hrang kan nei ta a, tah chuan Duhlian tawng khan Mizo tawng kha a rawn hmang a, a pai deuh hlek a, a duh ang pawn a thinlung a awm ang pawh khan a sawi chhuak thiam lo va, anmahni tawng pangngai khan han sawi se ngaihthlak a nuam hle dawn a ni tih kha a lang reng a, amah hi a khat diam zawi zawi a, Tunah pawh hian sawi tur tam tak a la nei a, a thinlunga awm ang pawh sawi fiah thiam lo, a taka lantir mai ang chi kha a nih vangin hei hi ama chanchin. A lo serna pual ang bika kan han dah a nih vangin Ka lawm lo tuk. A lawmawm tak zet zet a, kha hun eng emaw chen kha mi han hman sak avang khan a chungah leh Pathian hnenah lawmtu kan sawi a, a thusawi te kha Lalpan tam takin a Lalram tih nghehna atan Mite thinlunga lo ngaithlatute thinlungah tam takin mal min sawm sak rawh se. Amen. Tih kha kan sawi nawn leh ni rawh se. Nia video thar nen kan inhmu leh zel ang turah ngai ta ila zanin atan chuan in mang tha in chi bai vek. Amen. Ang aw Hallelujah. Tiin mang tha kan buk cheu ni.